pathian khongai na in kum thar sang ni som ni panni chu kan lo chuang kai vele ta a subscriber le viewer zong zong te he kum thar hi in zawaya mal som na in don na kum lo ni mol ro se ti in du sakna ka hla na cheu tun trum chu is lungdar khuwa an tlang thoveng le hmun nuam tak mai phul hring nuam zet mai hmun chu ifang ve thungang oniang soifia tur aumte ani chuan kan soi chho zel tur ngai ila Mizoram khotin deuh thaw hian hetiang hmun mawi le hmun nuam hi kan nei deuh fur mai a chung te pawh chu nidanga ron tih lan kan tum zel dawn nia engpawh ni se subscribe kha min lo ti sak thei ula alom om hle ang le is lungdar tlang chu i han fang teng le is lungdar kan thleng ta an kho chung tlang thoveng nuam take ti lo chuan helai a hian dil lian tak mai le mawi tak mai tui khuwa oma hei hian atinuam khop mai nakina khi lai tlang a khian kan chhawanga khi lai tlang atang khian kan thlir kual don nia tlang sang lai bera kan chhawanga kan lu tanga lai tang hian kan thirang hei thut thleng po an tinuam khop mai an sat khop mai hei trying kan thirang khu lai khuan enge moni la om kan kal leang tuna kan hmu le thlir mek hi mizo tlangwal rin om le huai sen mizoram ta na nun petu te hriat reng na lung an phun na hmun ani a helai ge ta hian pathian le kan ram tan an nun an hlan ta ti a in ziak ani
hi pulal deng a thlang an siam ani ti chuan pulal deng a lung phun bul thut kol chhuak hian mizo tan nun hlan tu te hming le kum te ti hian mawi taka ziakin dah ani a kan mizo tlangval ram tan nun petu te hi an la thalaiin an kum pawh kan hmuang hian ala tlem hlawm hle nge ani tunah chuan hawn pa in is lungdar khua kan fangphianga aizawl lam kan pan tawng ole thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga lom thu ka soya video hmu nom le tharlam tak tak nen kan in tong le vat don nia